Vawiin hi October ni 13 2022 a ni a, Zamzu Production thlirtu leh ngaithlatute chibai kan buk a che u. Khawngaih a kan channel hi min lo like sak a, min lo subscribe sak theuh turin kan ngen a che u. Kan hriat theuh angin Aizawl veng pakhata naupang kumtling lo pawngsual chungchangin Zoram a nghawr nghing a, Mipuiin kan ngaihven a, police te hmalakna chak lo ti zawnga ngaitu pawh tam tak kan awm hman a ni. He thil thleng nena inzawm hian naupang lainattute intelkhawm chuan hun bik thil atan pawl an din a, an pawl hmingah dikna tlang au vuahin police te hmalakna thlawpa an tha tih chak leh a theihna apianga tanpui a ni. He mi chungchangah hian vawiin khan dikna tlang au hruaituten Aizawl SP Pu Lalruaia MPS chu hmuhin an kawm a. Thuziak an hlan bawk. An thuziak chu lo chhiarin lo ngaithla ila. To the Superintendent of Police, Aizawl District, Mizoram. Subject lawm thusawina leh ngenna. Ka pu, Aizawl veng pakhata naute pawng sual nia hriat nunna chan ta chungchangah September ni 28 2022 khan naupang leinantute intelkhawm chuan tawrhpuina programme Vanapa Hall kawtah kan huaihawt a. He hunah hian resolution kan pass a. Kan resolution chu pawngsualtu zawn chhuah kawngah police te kan ring tawk a, an hmalakna kan thlawp tlat dawn a ni. Beisei anga thil a kal lo palh a nih chuan a tul ang zelin ke kan pen ang tih hi ni. Pawikhawihtu zawng chhuak tura police department in theihtawp inchhuahna hi fak awm kan ti cheu a, inthawhrimna lawmthu kan sawi e. Naupang leinattu intelkhawm chuan hun bik thil atan pawl kan din a, Pawl hmingah dikna tlang au tih a ni. Pawl thil tum pawh police te hmalakna a theihna apianga thlawp leh an tha tih chak hi a ni. Thudik hailang turin police ten theihtawp in chhuah reng a ni tih mipuiin an hriat theih nan in thlen chin press statement siam leh ngei turin kan ngen a che u. Tin investigation ti khawtlai thei thil case pending dang a lo awm palh pawhin he case ah hian in solving phawt turin kan ngen cheu a, nangni lo chu inngahna dang kan nei lo, inchungah rinna kan nghat tlat a ni. Khawtlang leh ram mipui tana theihtawp inchhuahna lawm awm kan ti a, lawmthu kan sawi e tih a ni a, pawl aiawh ten hming an sign a ni. Aizawl SP an kawmna leh chhana te lo ngaithla leh ila. Aizawl SP hmuh a ni. October ni 13 2022 nil nga ni. Vawiin chawhnu dar khat leh chanve khan naupang lainatute intelkhawm dikna tlang au aiawh Pu LC Varte leh Isak Lalhruaizela te chuan Aizawl SP Pu C Lalruaia MPS chu hmuhin Aizawl veng pakhata naupang kumtling lo pawng sual nia hriat nunna chan ta chungchang an sawipui a. Pawikhawihtu zan chhuah kawngah chak zawka hma la tura ngenin Police te hmalakna leh thlen chin mipuiin an hriat theih nan press statement siam leh turin an ngen a. Investigation ti khawtlai thei thil a awm palh pawhin he case ah hian insawrbing turin an ngen bawk. Aizawl SP Pu Sila Ruaia chuan lawm takin a lo dawng sawng a, investigation chak taka an kalpui reng thu leh an ngaihthah loh thu sawiin forensic report pawh nghah mek a nih thu a sawi. October nili 2022 a Mizoram Police Press Statement an chhuah bak thu thar dang em em a la awm loh avangin Press Statement siam a la remchan rih loh thu sawiin he thil thlengah hian naupang lainatute intelkhawm chuan hun bik thil atan pawl indinin pawl hmingah dikna tlang au vawiin pawl motto ah sum leh pai hian dikna rap bet suh se tih a ni a, an thil tum ber chu Police te hmalakna a theihna apianga thlawp leh an tha tih chak a ni. He case chungchangah hian nasa taka hma lak an tum bawk. Aw le, thil thleng eng emaw a awmin a chhuitu police lam hi pawng paw dem ngawt hi kan ching thin a, demna tur chi ngawih ngawih chu a awm mai thei e. Mahse, kan duh leh beisenga thil a awm loh changa police te inthlah dah vanga han puh nghal ngawt zel hi mipuite pawh hian ching lo ila a tha ang. Kan police te hi mipui him nan nasa takin hna an thawk a, mipui hian a theihna apiangah kan thlawp tur zawk a ni. Pawikhawihtu nia rinhlelh man te vuaka tih luihna hmanga inpuantir phei chu danin a phal lo va, he mi kawngah hian kan police te hi an fair em em a ni. Tunlai chhanah media a chak tawh a, mitin mai hian smartphone kan lek fur tawh a, ta se tih tawngkam han hmang lawk ila, tu emaw an mi man kut lo thlakin pawikhawihtu rinhlelh chungah tharum lo hmang ta se kan lo hre leh nghal vek ang a, mipuiin police kan thlawp that loh phei chuan kut an thlak pa khan complaint ta se a service in a tawrh phah thei tlat. Sual do kawngah hian mipuiin police te kan thlawp that loh phei chuan Anni tan kan service in a tawrh ai chuan tiin tlema inthlahdah deuh pawh thil awl ve tak a ni ang. Mahse hei hi chu kan zel dinna mai mai a ni e. Kan police ten cho lovin hna an thawk reng a, tun thil thlengah ngat phei hi chuan rilru an seng nasa in hah pawh an hah a ni. Chuvangin an tana ngaihthlak nawm loh zawng tawngkam chhak chhuak mai lovin an tha ti chak turin mipuite hian i tan rualpui zawk ang u.